kum sang ni le som ni paruk chu pathian khongai na in kan lo chuang chuak ta avan hlu em ti ro u lalpa inena lom thu kan soye kum thar chi bai thaber nen tuk chu nuam le phot mai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan kum Tharah Lalpaa a Beiseina nen ti kan ngai thla ho le do na he thu hi Lalpaa nen kan in pol na atana kan lo mang le theu don nia Johana le khathon pakhat na bung thum chang thum thu hi lo ngai thla ila tu po ama chunga chumi Beiseina chu ne piangin ama athiang limangin ain ti thiang lim thin Lalpaa na thu malsom ro se amen kumin kum tharata na new year resolution siam kan omai theya keipo hi pathian khongai na Beiseina nen youtube kaltlanga devotion hi kumin chu athei chen han kalpui le phot maila ti in kum tira roman naka han siama kum tluane ro chuan kan tlin le angem pathian zara he channel hian kum nga lo pum ve trep to maya kum li le chan ve tha chung hianin pathian zara tum ni chia ti chu lo kan ne ya bak chutuk tinin devotion hi kan la nei ve zelani min lo ngai thak sak min lo ngai lut sak thin tu te zong chunga lom thu kan soya kumin po chunzom le kan tum phot aniang chu hlim takin kum thar tu ka kanan tho thama ni zan lain khom telte phei chu mut po kan mutlem de umai theye ke ni chung ko po kan tel ve a mi za thum bor vel zet mai zan lain khoma in hlan tharna hun te kan manga a hlim om hle mai engpo ni se Beiseina chu kan nei ani ti achianga zan lain khom kan man that dana te po alangin ka ria a in ni ve hlom thovin ka han Beiseia kumdang ang bokin he kum sang ni som ni le paruk hi mang tluan le thei tura hanin ngai le phot maila ama ero chu Beiseina ani chu Beiseina chu Lalpaa awang ni le phot mai te se le kha pol sompa sin chuan kan khe tlang pui ome kan omna le hi ni a hel na kong a orbita a virzela chuan chun le zana siama a orbita mumal takin ni hela chuan nipui thlasik le fur thal te asiamani heti taka hun biwonga mumal taka universe thunun tu pathian le che na tur leilung kan nei hi kan van nei tak zeta hetianga mumal taka thilin herdang lamte awang hian kum thar kan mang thinani hetiang taka science manga hun bi kan thliar thei ma hian Genesis bung kha chang som palia lalpan khovel a siam laya athu soi kan mu chu tin pathianin chun le zan then na turin van borok zau taka chuan en tu te om sela chung te chu chin che na te hun bi te ni te kum te hriat na tur ni ro se ti in alo soi dai to a mi zongin hun bi kan chiar veka calendar kan ena engni nge ti te engthange ti te hriat nan calendar kan keu thin he hun hi siam tu pathian poisa lo le ngai sak lo tu te chuan chanchin du om lo an hnut che thina hun bi siam tu pathian poisa chunga hun mang thiam tu te ero chu an chanchin soite po anuam deuh thina ni chuwangin kumtir te atang hian fim khurila Lalpaa a Beiseina ngat chungin hun bi ichiarang u he kum thar hi amamo te tan nun in thlak thleng na hun tha ania ko ranpa anti te zinga mi Augustina khan nikhat chu an huana tongta in Lalpaa awa Lalpaa ngatinge kasual hi lak bova a om thei reng lo le kanun in siam that ve ka du to asin o ti in pathiana au vong maya achana mak deu adon chu tole lege ti he ni a
Bible kha lala chia ro ti na ani ome lalpa a Beiseina ngat tur hian athu dang lam ngai lo hi chiar mai alo tok lova bai hat po alo tok chong lo chiara hriat thiam tur alo ni a chu kan chiar le kan hriat thiam chu rin ngam tur alo ni Psalm number somsari pakhat changa a hian pathiana Beiseina neya ngat tu hladu om tak mai kan hmuani o lalpa pathian nang chu ka Beiseia chu inisia ti in he sam hla hianin kan hmu a avan tha em lalpa lam thira athu tak ena kalte kepen hi angil thina lalpa a Beiseina ngat tlat tu te hi miwan yan ni thina ni thi thleng po amin Hruaitu chu lalpa ani wangin asap trong Bible lama chuan he sam zia ka hi Sovereign Lord ti in pathiana addressa Sovereign Lord I put my hope in you ti ani a ti hian a chian zok takin ka thiamangin ka han let danglam ve hrimanga rorel tu pathian nangma a ka Beiseina ka ngate ka Beiseia chini ti te po kha adik vek maya le lin Tharah chuan lalpa nang chukat hir ber ini thina lalpa katle rol chu ata karing cheni tiale lin ani khovel siama achunga rorel tu nia khovel history thunun tu kan pathian chuan kum thar min hruai kai ta a ama buk hi kan Beiseia kan rin na nga na lo ni le hlom te se apoi mo tlatani tero u tu po ama chunga Beiseina ne yapiang chuan khovel thil te thla in ama lalpa anvuana lalpa thiang limangin andi po anin ti thiang lim thin chutiang mi chu kan ni apoi mo a chutiang tur chuan he kum thar hi thutluk na siama lalpa a Beiseina nen rin na akipen kan zir kum te po ni sela he kum thara hian lalpa a Beiseina ngat tlat chungin kan kepe nila kan dam chung ni po lalpa a Beiseina ngat chungin ichiar te ang kan ti sual ngai don lovani lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian thupui poimo takmai kum thara lalpa a Beiseina nen ti in kum thar thu cha devotion kanan mang ho le ta a kum thar sang ni le som ni le paruk January ni khat minan hroi thleng hi kan van lom te lul em lalpa nimin maya khan khovela mi hring kan thi na sat zia te kan soya vena he kum thar kan thleng le tlat big hi kan van van nei em kan lom tak zet zet ani he kum bul kan chiar tan na hian lalpa kan hring nun dai ria hian mun poimo ber ichana itel vezel the na turin lalpa kan dam chuni chiar na hian lo tel vela nangin tharawi min hruayang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu chewro se nile nuam le vek ule